Pasaltha le nupui ramhuai zawl ziak tu nun moi fa nai bung khat na chu thlasik khua zet chu kumdang zong a in anavin zo kemo ti turania boruak chu avot hle bok thamang lam eng dul rui mai le tang thomin mia se hit ngut ngut mai te chuan eng tinemot taka in zom ruk na riau nei hian riata chuti lai chuan thangluai an ti chuan afa pathum na tur chu lo vei mekin ana ti chu khumtlang merongor-ngorin arum le dar thi naw chhar thiam pitar lutuak var vo to ro chungi po akianga chuan puan kopbatin a thu khur hlak bok nawin sanaron peta motia chuan naw chhar thiam pi ro chungi chuan luai zam reng su naute pu atha e hantrang le de ula apiang fel chu ani mayang tin naw lu ron lor chu dim te adom chungin a fui pa mol bok ti chuan kola ron eng vi tia chuan thang luai chuan mei chedu om em mai chu a ring chuak fel ve ta a naw chhar tuin alai hrui an a chum rual chuan naw sen chu a trap zui nga ka chutia tluang le dam taka naw han nei thei chu atu mu zinga mei che om chhuna lo ni ne naute pu ai vela chu alomin a hlim em a khowot po soilovin khoi nge ni katunu nei chhun chu kan pom ha sa te ang ti le nau sen piang hlim trap ngak lai chu pom marwala leikalama chuan pheipuin leikalera chuan an din pui ang veng vonga wa zong lai to chuang bertur katlang moi ching zo reng an om hleilong e sial som poina lei zo hian karing love tina han cham wanga chumia china chuan mingdang po phua zui to lovin a minga chuan tlang moi ti chu apu chhun zom ta ani ai velanin chungaron lupui le hnuwa chuan no sen chu anu kiang pon banglam dep thim le thim lo china chuan a han muta chutia nu kianga han mut fel hnu maya chuan khumtlanga chuan kudum ren run hi aron lor chuak zula no sen om le adul vela chuan aron chul sakta zul mai atira chuan thim jing deu ania wangin tu manan mulok lova ma se no sen chu aron tra tak thata chuan anan en chiang chu kudum ren run hi no sen oma chuan alo in pha thlur mai chu ni in chu naw chhar tu nu pi ro chungina mu vele khai kiang ro naw ena kan du reng hleinem che tina han vin thata chu vele midang te po chuan naw te lam chu an hoi rual ngal thupa naw te omna tanga kudum ren run pilbo zuk lai po chu an mu man vek bok ma se naw te nu berero anaw nei chaw wanga achin sek lai ania wangin engma mu in na helova midang te point an thil mu chu naw te nu nena hril kher chu tum lovin an ngoi san hlom bok ma sela ruk tak chuan chu tianga no sen piang hlimron tlo tu thil rap thak tak chuan an ngai chu ati thalo tak zetani an ru chuan no sen chunga eng thil thalo engemaw tak thleng tura nga in no sen tharau chu ron lak tumina ron hela an ngaya ma se kol ron enga leilunga ronglan ma se kol ron enga leilung ron langin nia ron chuwa thleng po no te chu himle dam taka omin tui taka amut thil siai tak ero chuan an ngai thalo na point akian san zui vele mai bok an ngai tuana thalo chu an puzui hlom talem lovani fere sanaloni chuan thangluai naw nei chu chaw mu hil mai mo an ti kha amu hil rei to e mai tin kai tho an han tuma ma selan kai tho zo tamia alo an mangang chuan pui thiam te kovin in thoi dan chi hrang in an hanin thoi thina ma se har chuati reng anei theilo nakina phei chuan niam tel tela a tho te churon dang lamin reilo te a chathla chu ani der mai chu vele nau te en ho chu an trin huka an in lampan pa chuan konga an mi mu apiang te hnena thangluai naw chunga thi ti in anin hril dar zela chanchin ria piang chu daya tlanin dai hnim chu an fom soka an kongka chuan an thiat bukluk hloma chutiang chuanin tina an kongka a chhol chu an thiat vek hloma kongka po hongam lovin thangluai tharau chuan ron lu chilin an chung ko zinga
thangluai anga nau chunga thi ve turin atharau chuan an chia aron kenglu tangti hlavin anin khung thap mai naupang dai in tolen ho tele thing noi fom te po anin ko ho veka tuma kholaya chuak ngam pom lovin anin khung thap mai ani chutiang ani mek lai chuan chutianga pui thuna lamrim ve mi alo pa ku nga chuan hetiang thila khawtlang in bum fo mai eng thil tak tak ma thleng nek lovange ti in abanga chuan chhol po thiat du lovin kongka po akhar du lova in chunga po om du lovin enga ma ngai lo le ngai sam zetin leika lera hnang a hlai mial thung afanu nula za thua mi hlau thong chuan kapa upa tena an du lo le thalawan tiang thila hi chuan lulul chua a thalawasin tite kongtal hi chui kharin in chung lama itom im veri te ang atia ma selani chuan hetiang pui thuna a thlak lutuk wanga tom im ai chuan arbom pakhat ta po ka hlok pui zo ke ti in chung lama lu chu soilo leika lera chuan nang chu a hlai chun zom mol renga chuta za thua mi chuan anu nena kanu kapa hi wa khap ve te kahma khuwa ngai hau lovani hi tin hlau thong mel takin anu chu amel zaka anu la chuan ipa nget ngut hi zong athi na tur po ni sela atuma son hau lovang tikhan kongka khakharla ani chu pona son om reng mai ro se hetiang nau chunga thi te ina la hian kal du ngai der lo alo ti ve moka ti chuan za thua mi chuan kongka chu kharin anu nen chuan in chunga an tom zuita ani chutiang taka khomi tena an hlau le tri thi na ani awang chuan mi thi in lama po leng om manglovin an chung ko bil deuh chu ruang kilin an thu hloma lungchia le ui taka achung tena thang luai chu an tra hom lain no sen piang himtlang moi ero chu atlei ema nute po nelova a omrei to dan ngai tuin nute ngen le ril tram ang poina omlo chu chuan achung tele in leng te makti chu a hlo ema an zel din thu bol anu tharau hian nute aron pe niang anti pha le ringot thri ti chuan chhun lo ni in chhun re lai tak mai chuan thang luai te in hnuai tang chuan themtleng nurik ang rel hian thom hi aron chuak ta a chu thom chu arin riau wang chuan in chunga ruang tra tu te trap lai po chu an bang rual thap mai chu ta le chu thom ron chuwa hnu loka chuan tlang moi chu si rep ang mai hian aron trap chuak tangok ngoka thomana deu piangin nalutuk tuar ang mai hian au ngek na sa zual sau zel bok chu chuan pa ber ai vela chuan mu hre omati in luai ifanu em chu lai ratin khongai ve da chem hei laule thabare siam hi ti na han hawa chu vele themtleng nurik anga kotlamari ral chu kholai dung zo zong in veng sang lampanin ariliam zui ral chhota ani thomare vele thangluai trapo chu khoring thoi an soi ang maya chiang in abang zui ve ngal mak bok veng sang lam kholai dunga chona ma tak mu thei si lo hian themtleng in nukri chu ari rel renga chu chuan kholai dung chu asuar kual tamai in tin banga chuan chhol an lo thlia zela wangin themtleng nurik chuan leka han thleng thin ma sela an chhol thia awang chuan thangluai tha themtleng nukri rela kholai dung fangkual chuan lungam na nei lova leka ra rik sak them nu akir san le zel thi alu ngam na injong kwal niom takin kholai dung chu azo zela indanga po chuan chhol lo in thia zela wangin lut ngam lovin akir san ta zelani ma sena kina chuan thangluai tha chu themtleng nukri rel chung chuan za thua mi te in lampanin akal thata a an ko da thlen chuan za thua mi pa leka lera nang lo hlai chuan chu thom chu lo hria in atua chunge moinia thom ka chuari ang rele te lo ti kir le la ilo chuana muna wa omro ti na lo hawa chu hau thom chu in chunga za thua mi te nu fa chuan lo hria in an rai che athi thangluai thla ngei mai chuan an kot aron thleng ve to ti chuan hria a an pa berina phallo wanga an kongka chhol an thiat ve lo chuan ati hlau tak zet chuta an hlau ang ngei chuan za thua mi paina lo hau na chu thangluai thla chuan enga ma ngai lovin leika chuan a themtleng hnu chu aron hnuk tlang zela
Anuwa phei chuan bang ong atangin inchunga chuan aron lut ta ani. Inchung aron lu vele chuan inchung boruak chu adang lam chop chil ngala avoina vot ngal vur mai engrim nge ti po riat lo ram sathi thang ui deuh ngur rim hi anam chum bok zathua mele anurim chia tilutuk chu an uak ngal tuara chuta inchung in khar thim deuh rupa chuan thangluai thla ngei mai churon in larin athem thleng hol chu domran chungin mit mubial kelkol hian zathua mi chu amel khui maya rap om takanui vur pa chuan zathuam ka an chedon hi ichunga ron thleng ve anga rai che bokina thi ve ang atipor chur maya chu pona zathuami pa nang lai chuan lo hrepakin rang takin kongka chu aron hong roka nang thlawak vai khane ngan chia nge moi ron ken tile thangluai thla chu ron sa tuma ma se thangluai thla chu nui war chungin aralta ani thangluai tharal nuwa chuana an chia wanga zathuami hlau le mang angkhur hlok chuana pa nela kapa ka an chedon hi nangma wang veka thlengani hi atia ni khorkhelovin chuat atlu zui tangal bok chutia zathuami hlau lutuk ni khorkhelovat lu chu aron har chuale nuwa po sam tlakol rotin adam lo zui ta ani ni khwalo revel zelin tlang moi po nu telovin tualim rual aron ni chove tareng maya ma sela apian hlema ama ron tlo tu kudum ren run le anu chanchin velte wang chuan tu ma thian anei ve ngai lova arwal puinau pangho kom serron ani tlat achan po tlang moi hi apian tira khan kudum zel zul khan ngam patakna ron chul to khania khata trang khana ma engemo huai danglam tak chen chil tu anei chhota tlat maya adam lai thate an mu mai thinani chuan mi te hlaurona siamin arwal puite hlauron le kom ser ani pha an hlau tlat mayani chu tum khat po kal thei tran chauti hian papakat zan zung chuan an kota me chenau pang niom tak lo thungoi reng chu amuwa himzinga ania wangin tunge ni hremai silo chuta tunau nge moinia tunang zan reya kholaya ronte chuak ngot mai chuni koinge anu le pa te ngai por thalowang tin mei cher chu han chia an en chiang chu tlang moi alo ni reng mai chutia nau pang tila nau sen te poni theyang chu kal thei or zana amaron te chuak ngot mai chu makati in achung tena an ngai sak lo lutuk chu at thinarim jok hial nge chuwang chuan aram sajan tlai lo tenan lo ei dai mayang ti lavin akut le lama mei cher keng chungin aban le lama chuan apoma chemte tunang zana eng tin nge mo iron wa chua thei mai jok le ti in abeseu sewa an in lam apan pui ta ani ma se nakin dewa chuan iran thlengdon nai tia no sen kal thei tir chau tong pola tong theilo tur khan min tharo ke ma in ka hove to mayang aron ti chuak fia takel mayani chu chumi han ria chu apom tu pa chuan che heule tlang moi ini chi amo katlang moi riat kha chuan tong po ala zir hleinem tile en chi ana han rual chule anau pom chuan tlang moi mel reng chu lo pu to lovin atak chu nau sen ang chia lanima sela a mel chu pitar habal siu seu mai chuar tup mai le meng pual ru mai hi alo niya chumi han mu chu apom tupa hlau lutuk chu atre thota nang ramhuai pitar kha thok boro ti le pai thlor tum chu arwala ma se le vom thak thlor tum kha lapovom ang mai hian le a chuan atlating el ringota chu vele hlau lutuk chu tlan howanga chumia china chuana ma tlang moi takpo chu an nai ngam tareng reng lo mayani hetia tlang moi haron tua lim chho thei nuwa hian jedang lambik tak nein tu mai nan riat puilo thuruk engamo tak anei ani nge yang arwal puite kholai anin fiam mai lain ani chu ram hnuai lama midang mu lovin alo pilbo dai thina enge ti ber po riat lo hian thim nuwa te aron ho vele chau thi hetiang ram lama pilbo tum hi chuan ron ho hi a chau deuh nok thina apa le puten khoya nge kal enge ti an lo zo poin
ka soi chuan ka thidon ti chawa changin abak thil dang zo chua thei ani to ngai reng lo chutiang ani awang chuan a pa le pu te point tlang moi kho sak phunga chuan mang an ru na nein engemaw tak achunga thil thleng omin huai engemaw tak nenin zawl na an neya an ngai ru tlat hloma chuti rualin mi ten tlang moi ang chia an hmu thin thu le ma se ama alo ni le tak lo thin thu te ero achung te bula an hril ri lo thungani zan kha chu zan lai ara khuang fel tia chuan tlang moi mutui lai chu ron soi tu om ang mai hiana har zoka chutia han har hlol amita nuai cho zo chuan akianga hian meiche pakhati aron thuran maya chunu han mu chuan tlang moi chuan hlawa hnekin tunang huna te engei ron ti tin fresa ang mai hiana bia a abula thu chuan inuan chia min ti hlo tin pui turin karon fruai don che atia tlang moi chuan engan chia mo tin abulami chuan inuina hrin hlim che hiana thi san ngal che a ichunga thiani awangin atharau chu kho chunga wak waya ti chuan a chol hadam theinan tuemoloka a an chedon angkha a hlan chhona nga yani ti chuan inveng then oma za thuami hnena son hlan chhongin a chol hadam theita ani chu kan ti hlo tlin sakang atia engtin mo ti in abulami chuan tuna hian za thuami chuan naw pai meka anaw pai ram to in a hrin huna nai to bok rai chein kan thi tirang atia tlang moi chuan chu a thleng nge turem ni tia zot le zelin thleng nge turani e alo ti maya anin zui chuak dun ta ani chutia khuma tanga han tho chu tlang moi chuan ni dang anglo tak hian kalvel chu nuamati ema kongka nan thleng pheya kongka chu hon po ngai lovin an kaltlang thei zela makatin nuam atiru em bok kholai dung an han fanga zathuami te inan han panlai te chuan ke po pen lovin at thloin an thlok del ni berin a ria a ha chu soilo nuam hi ati em mayani zathuami te inan thlen chuan zathuami chu rai puar ul hiana ma in khuma alo mu hil bora akhum tlanga chuan thudunin chu ta kalpui nu chuan nang inu an chia chu han tlak ro le atia tlang moi chu na ngai na reng khelovin engtin nge ka tiang atia chunu chuan adula khan zen la nau taring khazuk thuai tlia sakro atia tlang moi chuan chunu soyang chuan za thuami dul chu han zena za thuami chuan engma a khelova ti chuan nau taring chu azuk thuai tlia sakta ani chu vele za thuami mu hi lai chu aron har chuak zoka apum chuna ti em maya naw ve mo atia ma sela ve hun ni in nala hebok silo chutia za tuami na tuara vial ngol lai chuan tlang moi hruai tu chuan tirole ikirang atia an kir le lam chu kheto lovin tlang moi chu jing tui chu turin apu chuan aron aw lau mai jing tui chuwa kalpa chuan zanlama hun ton kha atak nge mu mang ti chu tui khur kong tluan chuan ngai tua a holama po chu thil bok chungai tuin abuai em mayani a chan chu a thil ton ka arya dan chuan atak ni nge in na hebok sia atak han ti don sela zathuami pum chung ka hliam le na tel lovina zen ngot thei don in hebok silo chulai kara apuina ron kai thole angloi bok si te chu makati tola angai tuana kal thui em mayani chutianga tuk pum deuh thoa ain ngai tua rau nuwa chuan zathuami rai che a thi thu chu an hreta a chumi han hriata phei chuan a thil ton chu atak tak ma se mi hring taksa te chuak nilova thil thlengani ti chu a hreta a aruk tak chuan a thil tia chuan a in chuang em mayani a chan po ama taksa che chuang mi alova thil ti theina anei rutla chu nuama ti in ama hlau tu te le tri tu te chumai nilova ama musit tu te laka adu ati theidon ti ain hriata wangin chung ho chunga engemaw han thlen tir vel chu achak pha a anun chu nuam atiru veng mayani tu kha chu tlang moi jing tui chu ni dang aya tlai deuh wangin anunga hian nula rual khati an ron thleng zui ve ngal maya tuya thal don chia tia chuan nula pakhat an khopanei nung deuh mai fanu hian
tlang moi nang farha le ramhuai zawl khan kan tui thal tur min lo thal khalte vai I tharang tur po lovin ka ngai sa hlum mayang che ti in atui khir chu aron nam thluk saka tlang moi chuan tin ma chang lovin atui chu atung tha a an thal zo hun chu ngoi rengin a nga ka ma sela an thal zo nuwa po chuan nang hian tui thiang hlim choi phu ve nek love ti le tui dai nu chu arwal zui le ta a tlang moi chuan churi taka mu si le diriam an hlo chuna ti in ani no pang mai chuan han king let ngam turin huai sen na ne bok si lo tap deuh par chungin tui choi lovin a ho le ta ani ina thlen chuan tui ruaka han let le chu apu ai vela chuan enga tinge tui choi turin ilia me motia alo tia tlang moi chuan apu nena thilom daneng kim chu khilin mu sit le diriam a hlo dan zong zong chu a khil fai ta veka apu chuan chu tiang ani chuan anni ai ma le zuala tui chuat ho angai don ani chu ti in lo vui pui lovin adam zong in thil a thlir pui tlat thungani chu ti lain tlang moi ero chuan chu ti maya ngoi san le tlom san chu atum lova zana han muwa amut muna chuan a zawl nu a ma zan loka ama ron hruai tu chu angai tu arau rawa an hnen aron in lar tur angai tuain reilo te a zawl nu thin ori chu aron lang zui ta a thin ori la chuan chu tia tlang moi na ko chan chu alo hriat sa veka wangin zan ria chuan tlang moi thla chu a chua puya ama ti du da a atui choi tur ti nut sak vek tu te ina chuan kalin ar chiar ar zong zong chu an re hlum sak ta veka chumi zan chuan ar chu an ai zan khuwa thak hi ani bere chutiang taka ar aina sa le alubung rem rum tluka tam chu an la mu ngai lo wangin tu thlain nge khoyang ti in an hlau ema tlang moi te khoi ani ero chu tu ma in an ring hau lovani ni khwalo rei zelin tlang moi po aron nula veta aron nula chuwa chuan an khuwa chuan han tluk zo reng an om lova a meli a thafilor lak mayani chuti rual ro chuan no pan laya ramhuai te nena in zola ne ni an ngai ruk tlat na kha ala re lo wangin tlangwal te point an rim thangam lova mel tha tin ngai zong viau ma sela azolin atina ang ti an hlauna wangin alaka tu ma an ngam pa theilo chuti angani awang chuan tlang moi point lom te han neya in leng le ngai zong han nei vel ai chuan ama du thu ngeya khosaka mi tena an hlau ruk ang ngeya an kho chung tiral khela ti thai tu ni chu atum ber ani ve thungani tlang moi hi kan hriat angina pian tira khan kudum ren run khana om le dul vela zut khania kha amaron zut tu kha tu na azol thin ori hini in ramhuai thin ori hian lo hau dai to hi aloni chu anu wang ni in anu fanu odlu tu khan ramhuai nena pui thiam mangin fanu min pek chuan an tan ka hlanang tinin thoina alo nei ruk pui hi ania chu wang chuan anu thu tiam angin tlang moi chu ramhuain an ta nei thlata engkima an duang anga turin an chen chil tlat hi aloni chu tianga tlangwal ho poina arim tina an tin lo le an hlau ru kan ya wang chuan tlang moi chu an khuwa chuan tun nupui atan an mel ngai lova ma se wa nei thak takin kan ti don nge ni tlang moi te khuwa chuan tlangwal pakhat lo zinin a hming chu Zahmuaka ania ran ngo zonga ron zin ni in Zahmuaka na tlang moi mela han mu chuan a ve ngal ngoi hi ani bere a mel mulova om harati in zan tin mai a bir tlut mayani chutiang taka an veita chu khomi te po chuan tlang moi chanchin chu hril hriat lo tha in nan hreta a anina taka chuan chutianga khual khotlangwal dai na ron ngai zong le a chil tlat mai chu kan soi to angin an lo hlau ru ka ni wang nge ni an loma atla a an khuwa renglova khodanga oma an lo du ril ruk na ti hlotlin saktu atan khuwa nu ruwa ta an ngaya anin kara hem thak tu ma an lovani ani tlang moi point chu tiang taka ama chila veya rim ngun em tuan tong ta chu ama Zahmuaka lo mel chelovin atlon tlai lo thavei zu anen angai nu ro ve chotel tela nakina pheil chuan lo mel du in angai zong chu ani der mai
Anua phei chuan hun rei po in ngai zong lovin Zahmuaka chuan palai tirin anin nei ta ani. Anin nei zana chuan zan rea hian tlang mawi a pasal bulamu chu a tho them thema. Sum hun lama pan phea Zahmuaka sat ka thar hlim. Kar khat po la liam lo. Sangal lu intar chu awa khel ri bop bopa aphun sep sep bok. Chu thom chu Zahmuaka nu chuan ria in. Eng chunge mo sum hun lama thom chu arop reng mai chu tin thom dim takin sum hun lam chu apan phea. Chura kongka tanga han en chu le amo nu chuan sum hun banga an salutar chu alo khel ri bop bopa. Chu thila han mu chu in sum zo to hek lo le. Oi ka rei mo ati chuai raya. Thoma hria chuan tlang mawi ko chunga zawl thin ori chuan. Pitar sai kala e ngai reng lova atui via vin karinga sin aron tia. Chu vele tlang mawi taksa mang chuan Zahmuaka nu hlau thabar. Chet po cha son ngam lo chi pa chuan tham sakin ol sam devin aring ru chu athuai tliaka athi chu ani der. In chung lama tanga thom engma an hriat lo wangin Zahmuaka nu chu thin ori chuan tlang mawi taksa mang chuan zo takina choi loka. Dai lampan puin daya chuan thi sen chu adot kang sakta vek maya. Chumi nuwa chuan sa em chu ei sak lovin hnimbuk kara ruang chu athola in lampanina kir le ta ani. In chunga ludona chuan thin ori chu tlang mawi taksa tanga chuakin. Kha mi hring thi sen tui zia po I hreto ang chu atia. Tlang mawi chuan zawl nu thin orina atak sa mga athil ti chu engma a helo na in. Engkim ma hil nuwa chuan. Kapasala chung kuwa kher chuan hetiang hi iti tura nilawasin atia ma se thin ori chuan. Sangalui khelai mumiaw si chea aka hup nana thi maya ngayani atia. Tlang mawi po chuan chan let vak ngai na hriat lo wang le. Chu tiang thil chu a zawl nu chuan ti lo ta sela. Amual po na za kuwa turani ti chu a hret hiam ve maya. Chu wangin thil thleng to chu siam danglam le thei ani to lo ti in. Thi sen rim anam theina tur chu identify sok soka. A pasal bula po chuan poisoi mi alo angin ain thol vele ta than mayani. Atu kualo var chuan Zahmuaka nu mel mu tu reng om talo chuan Zahmuaka le apa mang chu ati ang ema. Tuk danga khoi mun makal chuak ngai lo. Chu tianga engma po soilowa han bo mak mai chu angai na an hrelovin then om le mun hrang an dap kuala. Chu tianga ni leng an zon po chuan an muzo talovani. Ti chuan atuk lo ni in Zahmuaka nu mel chuan ron lan ti reng anei lova. Zahmuaka le apa po chuan khawtlang pun mai tha ti to in. Ti chuan an chung ko nu ber chin hriat lova abo thut mai chuan an manga ti an zia thu soin. Khawtlang puina chu an ngen ta a. Ti chuan khono tin kap thianga nu zon na chu an thok ta ani. Chu tianga khawtlang ina tlom ngai le uluk taka an zona. Nileng deuh tho an zon nuwa chuan tlak lamdai koman hnimbuk kara ruang chu an char ta a. Liam nu man han en chuan a hroka liam thuk tak anei ti chu mu in. Ma se mun khat chau ani awangin sapui se ni in an hrelowa. Chu tianga chunga kuthak tu chu eng thil nge aniang ti chu khawtlangin anin rin siak lai mai. Chu ti lai chuan tlang mawi po a pasala nu thira chu tuar le hreom ti mel takin alo indom kun verana. A pasala hnena chuan. Hetia kanu chunga ti tu hi eng thil nge ani irin tia zo tin Zahmuaka chuan. Ka khelo le. Hetiang nu mai sahel echi nu ma chuan kala mungai mi alova. Salam ain mi hring kuthak na te po ani zoma theinin ka ria atia. Tlang mawi chuan. Mi hring lo ni in lo khet chuak ta la eng angin nge achunga itiang tina zota Zahmuaka chuan. Bung thuma ka chuang alo ti maya tlang mawi po chu abu ngat mayani. Zahmuaka nu abora la tangin huna liam vele deuh to a. Kuarin po an leng rem tuang tia chuan zan khat chu tlang mawi chuan. Atak sa mga zawl nu thin orin thi sena doda wang khan thi sen chak na riyaw anei tatlat maya. Ahan ngai tua. Thi sen lum lai ngei mai han lem khol tuwa tui hal re na hi aum thei don em ni tin thi sen chuan tui hal tatlat mai. Zan khat chu le nau pang pon to ri lai ri riain tlang mawi chuan a pasal hnena.
kapazonte na kan leng teang ti chuan lamin naupang ponto tlafal chang turin a chuaka sazukia siam chemte zum hriam thazet mai hi apai pon rubok nakina chuan tumang ngein naupang tlafal tu mai na anron fin mai lo tur chu a hmufu ta a chu bitum chatin chu naupang hroka chuan a zai saka athi sen chu adot sakta a chuta zet chuan thisen lum lai ngei mai hanlem khol chu tuya ti in atui hal chu achok huai ni in a ria naupang thisen zong chu adot kanga achal chang ma zong chu a zaina hroka chuan a hmui chu a phoi du mi alova naupang nuk acha thleng chuan a fop tangoi mai ani chutiam naupang thisen adot zo nuwa chuan mun birulaya mu mai ol sam lo turin arwang chu ada tha a apazonte in lampan chuan engma ti sual nei lo niom takin akal nal mai awathlen chuan tlang moi chu an lo lom thiam hle a zufang te lo chhop sakin a hon tur sarep le engemo an lo bok sak nual bok rei moi tok alen nuwa chuan tlang moi point an in lam chu apan vele ta ani a ho konga chuan naupang ponto ho chuan an zinga mi pakhata kim lo thu le a omna chin an hriat lo thu te an lo soi sapa a then chuan khomuina choi bawani anga an ti lain a thenin sapuina la ni yang an ti bok an ma ni rin danang chuan ngai dan te siamin an thian pa bo thu chu an lo soi sap hloma tlang moi eroin an thu soi chu bengkhon lem lo hian an in lam chu apan santa ani ina thlen chuan tlang moi chuan a pasal hnena umuak zanina naupang ponto zinga pakhat chu a thian ten a omna chin an hre hau lowani ome khomu te hian a choi bowani mai long mo ti in chan chin chu han thrila Zahmuaka chuan wai enge mokan tun lai boruak hin tangai le kanula khati toa tuna mi panau panga bo le ania ti le aip te pui le chem a chhuwa chu arwalta ani chumizara chuan zan khuwa in mi panau pangbo chu khawtlang in mei cherne ran zong chiama ma se tlang moina da thana chu alo bi ru ke ma wangin chu ti maya han mu zo rual ni hek lo le zan khuwa chuan mu tik nei lovin khowar thleng po chuan mu zo ta reng lova chuwang chuan khomuina choi bawani ang ti in tuk thuan ei khamlama ramhuai lama zong turin an chuak le ta ani chutia kar khat zen zon an zon nuwa po chuan chumi panau pang chuan mu zo ta lova khawtlangina zon hunan ti thleng po an la mu lo wangin a zon hun po an ti top ta hiala ti chuan chu naupang ruang aya chuan chang el an phum pha ta ani ma se ni khwalo rein naupang ruang chu alo toi rim chiat nuwa chuan tual ui hian arwang toi churon pu chuakin amal pui ru hi an ron pu chuak wa maya chumian han mu chuan chu naupang chu anu chuin arimatrang chuan arwang cheto tak chu an hlom theita ani chutiang chuan a kha to kin mian bo ta zewa ma se tu ti ber nge ti le engin nge chu tiang a lo ti ero chu an man chuak thei mai lo chuti lain tlang moi ero thamuang takina thil tia chuan in chirna reng nei lovin thil ti swalo ang main a om ngar thung Zahmuaka hi Pasaltha le Hrangchal kutmui em mai ni in an lal ro liana point ka sabel tia a chal ngat thin ania chutiang taka lalina adu sakle da chung nun ania wang chuan an khuwa mi te point an za hle chuti rualin nupui han neya anupui tlang moin an khuwa aron ra hnu maya tanga an khomi abikin naupang an han bopil mia thin tele naupang ruan charta fo mai chuan khomi te ngai chu ati tha theilova aruk tak chuan tlang moi chu an khuwa an chiaron chom lu tu an ngai ru thup mayani ma sela pasal Zahmuaka chu van tlang za kai le lallaka tlatlum em mai ania wangin tlang moi chunga an rin dan le ngai dan chu an tilangam lova aru kero chuan tlang moi chu khawtlang ti ber ani thung si ani atira kha chuan eng sadang lam takemo thi sen chau do chi man laya kol rama kol vai lalin misual ti hlum na atana man chingne lian chia khoi thin ang mi hring thi sen chau do thin kharon tla tha in churam sa che na hnu ma chuan an ngaya
Achan po mi bo ruan mule tak zinga an ruang hlom te chu thi sen nei mel reng pulova an thi dang war puap zel mai chuan chu ngai dan chu anei tira mi thi te chu an thi sen dot sakan ni ti a hai theilo wangani ma se chu tiang ani mek lai chuan mi thi ruang hlom reng man ro hriam tak manga an ngonga pir thler saka an ngong thi sen zam pui cha sak an ni tlat thina wangin kol vailal ching hnelian chi khoi thin angte se na hnu manen chuan danglam na anei le loi sia chu tiang thil ti tu chu ching nia ani lo ti an chi an pha ta ani chu wang tak chuan tlang moi chu an khuwa an chia ron lu pui tu le chiat nei na ron zui lu ani chu an rin pha ma se soile soi hnu a pasal Zahmuaka hi lal laka tatum le lalina adu sak em ani awangin tlang moi laka thu chia han nei hlom ngot sela finfiana chiang tak aum lo chuan lalpoi soi pal theina an tan ngei po thile dam in kar ni ve reng thei ani awangin thil chin chang an riata an mitina a mu hlom ma chuan aru ka lo phun ruk sep bak chu ti thei dang a omri lovani chutia khawtlang mi tena nupui chung changa sep an nei chu ani pasal thalung fing mi te mit mele che zia tang ringot poa thil khet thiama man zung thin Zahmuaka chuan aru kina lo kheve to a ma se mi chi hrang mi zia point anglo ngai dan le thil thlir dan point anglo om khom zinga chuan ngai dan cheber le sual ber po puta ol sam viau the ni ti chu angai dan ani wangin nupui laka mi teril ruput mang chu hrekiau ma sela mena thlakin enga ma ngai sak du lova chuti lain tlang moi ve thungero kha chu a sen lai tanga ramhuai na a lo chen chil to ani awangin a zawl nu thin ori in ti ramhuai thu chuan a om lo thei lova aril ruput mang le chung ril nun po chu a boro tul mai ani zan khat chu Zahmuaka po nupui nei hlim ani to lo wang le zawl buk ariak rual alani awangin nupui tlang moi chu aria sana chu zan chu thazing ti taka chu mazing po chu ai mai tharal lam eng chul rui hnuaya chum po jing chuk mai kara chuan thli chu a thover vera nithli farfem te chu a chem rile siau thi chu ta zan lai lo nin midang zong an mure ta mo tia chuan tlang moi chuan a zan tin darangin kholai chu afang le ta a khodai depa paite inding fal na lam chu panin a thlen chuan chung pui nu ber azun na thin leika hnuaya chuan a tom tarun mai heti lai hian tlang moi hian enge atia khoya nge omti a khelova ama chu khuma amu hil kha lamu hil tlang zelin ni khuwa engma a khelo hetianga che tir tu po hi a zawl nu ama lu chila a ko chunga om tlat ramhuai pitar thin ori in ti khani in tlang moi taksa mang hina wa kwal vel thinani hetia ramhuai pitarin tlang moi taksa che tir lai hian tlang moi chu mi hring mel pulovin amit te chu atung ruwa amai te chu adan hina dang war puapa tu point mu sela tlang moi ani ti reng an hredon lo ti chuan le nakin dewa chuan paitenu zan zung chu leika chuan ron chuak thamin ami chu nuai chot paina zun thin na mun leika mawin do khat lai chu ron kar khum ang suwa hian aron zung ta huawa chu vele leika hnuai lo chang reng tu chuan a ka lo do in tuiti em ina zun chu alo lem khol mai chu paitenu chuan zandanga azunin lei azuk per riang kha ang tilovin buremo thil engemaw chunga zunglut riang tak hi a ria a chu mai nilovin tui hal dang char em ina tui kan han in ri khol ang maya tui lem ri le khol thin ri chu a hebok chumi ria ta ka chuan enge le ka hnuaya chuan oma azun chu engin nge lo in sakti ria tumin chumjing po chu kara thamang lam eng dul ruai mai wara le ka hnuai chu abi ta a an enchian nak chuan azun le chara bua tuiti em maya me se sam thur zetina alo liak hlap lai chu azuk muwa chuta azun lo dot saka le bua thlenga liak hlap tu chuan chu paite nuina le kan hnuai biaron kun hniam lai tak chuan ataksa bok wak zonga om si kha ataksa po ti che ei loin chimbukin ataksa hermi alova nunglam hoya alwa hervir mop ang mai hian ngong ru nei lo ang main alu chu aron hervir mopa
mai zang thal ha hian aron mel chho deuh run mai a mai dang var puap mai le amit dum vek tungru mai bok ne rap om zetin alakhi khum vun zui chumi han mu chu paitenu hlau lutuk chu aw po aw chuak theilovin adin na nga ya chuan ding khur zoi zoya mit sulin le at luthum dupa athidang zui ta ani chutia leka thom dang lam turi dup thoma hriata ka chuan a pasal chungai thalo takin khuma tangin ron tho chuaka leka ron chuan anupui ni kho khelo le thidang lo tlu zoi reng chu a muwa enge thilom zia khethiam lo takin anupui chu soi har tuminan soi nok noka reivak lowa chuan ron har ve mai boka thilom zia anzo zunga anupui ro hlau naina alaman nat ema wangin tong po ala tong chuak theilova akha achi tlata amit menga hlauna na men lo langkara chuan aku chuan leka hnuai lam chu akoka chuda paite paina awabi ve chu eng thilma mu turalo omle to silo chumjing kara thil engemo imusual mai ani yang mudzai rel le zok te ang tin anupui chu in chung a hruai lut ta ani khuman mun nu rei vak lowa chuan paite nu po a hlau zual puite re toin a pasal hne chuan kazun na hnuaya khan ramhuai mai dang var puap mit mudum vek le atung zonga meng ru hi alo oma chuan kazun khalo in recall khola kazuk bi chu abok khup zonga om kha ataksa po ti chemi alovina ngong chu aron vir kuala mai thal ho in min ron mela rap om devin min nu vun bok ka hlau lu tu ka engma ka hezui to lovani ti in apasal hne na chuan a thil ton chu asoi mola paite pa chuan zun hing do tani chu tu chunge mo zun hing do ta ti han chang le o tin hlau ru tak ma sela in ti pachang ramin anupui thil mu chu angai tua zui vung mai lelama tlang moi po chu azol nu ramhuai chuan lo chua san le toin akhuma chuan har chuaka aka chu han tep chapin achunga eng thil nge thlengero a khethiam haulo enge chu zana chuan ati reng in hrelovin zun hinga do ti po chu ain hrelova ma sela chawina rol threm thum ti chu ain hria a khuala war nai lo wangin amu hil zui le ta ani atuka chuan paitenu thil mu zun hing do chuan khuwa chu akha le ta a chutianga thil rap om le hlo omina an khuwa han kha le zel ta ka phei chuan khomi te chuan tlang moi chu engkim thlenna ngain ama churam huai nena in zol na nei le an khuwa huai hlo om ron huai lu tua an pu zwal tula chu tlang moi po chuan lo hria in ama zara zun hing do ngei po chu ama ani ti ain ring thiama aruk tak chuan khomi te hlau thlabara an han om mela mu te chuan achung ril hi alom ru in aina sa han ti hlawa kho chung mi le chu thlabar thei to pan om lai chu mu achak zual sau mayani nikha chu tlang moi chuan chul bokbon le thlai dang ilo vea chul ram fang turin achuaka an chula thlendon haya chuan papakhat khodanga tanga Hrangchal kholam panaron kal hi atoka an hanin pel tur chule chupa chuan tlang moi a mu vele chuan a mengrang na satamaya a mela chuan hlauna le mang an na mel hi mu in a chiar thei bok churi tak maya a mela mu vele a chupa mela handang lam na sa em mai le adang sop thei chu tlang moi po churangai na khelo hle chuta engtizai zia ka meli mu vele handang lam le dang ta sop nge moi ni le ti na zota chupa la chuan chang thamai ngam lo hian a khur laka chuta tlang moi vek chuan mi pai ni lovem ni eng thilin nge khati taka hlau thabara siam chemin han hrilte atia chuta je chuan chupa po chuan nichin loka khan khulai tham nai tabera khuan ka chola tham nei tu nu in chol hal doma zufang temin lo chopa zufang thum tui em mai ka hop saka chu nangma hi inisia ati tamaya tlang moi chuan chu heta min mule thut sia I hlau tam em ni tin chu pa chuan hetiang kala muin kala tong ngai lova ti chawina changa ala khur hlak tlang moi chuan lausu ka phir puinu ni kha
ke ai na lo zuk ma a mi hi an hai fo reng ania ti na han hne ma chu pa po chuan chu tia tlang moi thu soi han hriat ta ka chuan a hlau chu re vele mai kholam panina kal zui vele ta a tlang moi po chul lama aliam zui vele ta ani chu tia tlang moi a fe hlan chuan Zahmuaka arbom ta lai chu apa chuan muaka inupui hi me chepa ngai nin ka he thei ta hau lo mai atia Zahmuaka chuan hei bak a me chepa ngai anom thei don em ni a mela thalot laka atai ma in na za em boka en ta che mi mo te chuan a kumpui ling leta ponpui pakhat po an ta zo thei lo lain ani zong in ponpui pahni ngot a zo manania hei bak a me chepa ngai chung lam dai ani zo kang chu tin anupui thlawang chu an hawa apa chuan tlang kamaka hria dan chuan apian hlima tang reng in huai nena in zola nei nin an soesin atia Zahmuaka chuan kapa huai nen chuan lo in zol po ni sela huai fel tak zong ani photang tin apa thu soi chu oi sak lo takin fiam thua lak saka chu tiang ani awang chuan apa po chuan om zanei dona a hriat lo wangin han soi pui zui zel chu atum lui tabik lovani chu ti lain tlang moi po chul thleng thlato in azu fang bil chu han honga ami to pa khan do ta soi lovani ti le ama anga lo kom tuan om ngei ti chu a hria a chan po ama thla chu chuakin lo zuk thleng masa chu ni sela ama poina het turania tin adam lai thla chuan ati thaya ati hlau chia mani lo chuan ati ti puidon hau si lo chu adam lai thla in mi te chunga thil ti than dan ani si thamarei vak lo chol ha dam nuwa chuan chul cho me te chu han vain chumi pa chuan no pang le tar chak vak lo ho thi sen luma dot lai te kha angai tua no pang thi sen thiang hlim tak mai dot laia a chung rila hlim na le lung oina ang chu engtik lai ma anei ngai lo thu le ama po chak na le thona tam tak apek thin zia de chu angai tua zela thi sen luma chak na chu lo chuak le na tui hal le huam ni in ka ria chuwang chuan a cho me vai po ngai tua theilovin ho thuai chu achak et mayani chutia thi sen lum chaka tui hal huam lai chuan a zawl nu ron in larin ingai tua na kha ka hria ma se tu na chuan Hrangchal khomi te zinga mi tu ma ik khoi athiang to ri lo atia tlang moi chuan eng tin nge ti se min ti atia a zawl nu chuan eng ma ti angai ri lo ran thi senini thak ma yanga yang atia ngiro se ati bul maka ti chuan ho tura in buat sain a zawl nu po chu atham ral zui vele ta ani khothim don haya chuan tlang moi chuan in thlengin Zahmuaka le apa te pahnih la mi pa tak mai nin eirong lo bol chu soilo mei tangyal po an lo nun lova tlang moi chuan a phur chu ngat sokin mei nunin eirong chu a bol zui ta ani ti chuan janri ei khamni in zolbu kai tur te point zolbu kan pansang tia chuan veng mong lama pitar dam lo pidari anti te ina tang chuan choi fa hi aron thlok chuaka a thlok al dir tlua lai chu nutling le patling rual nula tlangwa le naupang chenin an thlir thap hloma alarem nuwa chuan pidari thi thu chu ron thangin chu vele zolbu ka kai man le lakai ve chi alo te po pidari te in lampan chuan an liam sup mayani nula tlangwal zinga tlom ngai zual te chuan pidari ruang a chung tena an bual fai tur chu chokin an bual chok sapa fai taka an bual nuwa chuan a thuam nei that ber in bel tirin khumatang chuan an zon thla a ke chuan chuat thlangan tlo tira an zal ran mai ani pidari hi pitar upalam ve to taknima sela ama hi rurel lian chile sathalam mani awangin meichia chuan ama hantiat tur hi anwang phar ome awang lai poin athian te chuan dar ching pui doron ho sak zong phur hi alang tlem bik duai thin anti fiam thu ani ome a chan chu ani chuan a doron khatin bu te chu a phur vo zela ma se midangina an phur sak ve ro chuan a doron za ve an oi tok em zela chu an soi chan chu ani ti chuan zana lo rea mi thi chung te kho har lung chia trap nga kara chuan
lunglen zai lo sa tui so a lo zai vong tok an bok chutia khohar taka mithilwan men mek lai chuan pidari ruang chua ta anjal chu aron chedeu rut hiana riata chu vele ama ngai le ui em a trap lai mek then khat chu hlavin an tol hnung dor mai chuta le pidari ruang amitan siam to an chin feltir thlap to chu voile khata lian kelkol hiana ron meng ko ka khap ei lovin in chunglam chu mel kho po ka atak sadang ero chu chelovin alamutlon zuar thung chutianga mel ngai reng mit khap ei lova re zet mela amen phok ru nuwa chuan ngil uta mulai chu in beng khal mi alovin aron thungil chuak le awa chuta zet zong a chung tele thian tha ama ngai le thalel em a arwang kila tra la cham hliam nu ho po chu andar suau mai lo kir le ro kan la thalel che sin ti tu te po kha aron thut chua le meu chuan an thlak hel na zong kha launa in aron thla ka an hnai om ngam reng om lovin a mu po mungam lovin pon lama an tlan chuak ur hlom mai chutianga hanni ta ka chuan pa ho le tlangwal ho po bang bik su tu ma pidari hnaya chuan om thangam lovin then khat adoi zual phei chu pon an tlan chuaka kil khata tui sowa lunglen zai sa lo kiu vong pa ho point an lunglen a chu an hre chang to lovaniang pidari chuan aron man mayang ti hlavin an ni point pon lam boruak chu an thalel to zoka pon lama tang chuan engtin nge om chun zom zel ti chu hre chak boxi in ngam lovin leika lera tang chuan anin thlir chok chen mayani chuti lai chuan Zahmuaka le thian pa hlon do wate chau chu in chunga om ngam ni in an ni po chuan pidari adam lai zang kulve to tak thin kha zang kul to reng lova ngil uta thuthuang zuar maile mit po khap lova amit mudum lai po pualwar vuwa amel ngai mela mel kho pok mai chu engtin nge om zel don ti ngai changin an mani ron be atumani vaya lo khong thlungal top thei turin thingfak lian thanel nol hi an hum rana akia nga chuan an ding ran mai nakin dewa chuan pidari chuaron phun chuak bulbula a ola ni sela mei che ole tar oni lovin apor hiana por thum chur mai bok ma sela phunri chu hrengot ma sela enge soiti ero chu an hre thei haulo chuan le a phun bulbul chu area a thut na hmun atang chuan ron ding chuak le ta utin chutia ron ding chuak ta chu aom hmun ngai om reng to lovin amit mupual ru chu khap mi alo hian pon lam chu a hoya ataksa chu in herin abulading Zahmuaka te thian dun chu muang po om lovin kongka chu apan pheita chut mai siang ba ta kan fel nuwa chuan sum huna ar op lai chu atham ai tuara alu chu a kei bung moka a thei ruap bok chutia khosak dan ngai nat omlo tak mai chu engma ti thei nei lovin nula tlangwal nu le pare chuan pon lama tangin an thlir thupa then khat phei chu an hlau ema wangin an tap hial lomani ti chuan pidari chuan arpuilu chu adol zo nuwa chuan kam sir le akhabe vela thi sen luang wai chungin leika chu pon lam hoina zo phei ta a kai tena chuk zelin kholaya chuan apen chuak ta bowa akal na zona lo oma piang chu an kiang roka engtin nge om zelanga khoilam nge pandon ti in laule khurdar chungin an thliron thap hlom chu bak ti theidang om hek lo le ami thi taksa chunga tulum lu chu eng anga sual nge ani a enga chakle zangaina nei lo nge ani ang ti tu mai nan resi lova aduanga pidari taksa chu che chhuwa puya ati tur ti tir mai top lo chu ti thei engma nein anin relova chuwang chuan nge thlengzel don tia thlir top chu an ti thei to aniri ngot mayani chunzom le zel tur